Hmasa berin hun tha min petu Pathian hnenah lawmthu awm rawh se. DMPC Bialtu Pastor, Kohhran Committee, KTP Delhi Branch, KTP Delhi West Branch, KKP members te leh Joint Fellowship-ah rawn tel zawng zawng te, kan Lalpa Isu Krista hmingin chibai ka hmu ta che u. Vawiinah KTP leh KKP Fellowship hun tha tak kan nei thei hi lawmawm ka ti hle a. He thu hi kan hriat atangin kan hlimin kan phur hle a ni. Kan hriat tak angin keini Tangphai Presbyterian Kohhranin Kohhran hi Mizoram Synod chhun chhuak dik tak Provisional Synod ni mek kan ni a, Delhi Presbyterian Ko Ko chung bik hi kum Sangni 70 ah din a ni a, khati hun laiah Delhi bialtu Pastor Rev. David Lalramlina Ralte khan hun eng emaw chen a mui thin nghe nghe a ni. Kohhran din tir atanga min kaihruaitu in ni a, Delhi hmunah Kohhran inrelbawlna kawngah kan entawn leh kan inghahna ber in ni a ni. Kohhran member pawh kan pung zel a, tun dinhmunah kan kohhran member zawng zawng zat chu mi 307 kan ni a, hmeichhe 73 leh mipa 34 kan ni. Fellowship hian kohhran inrelbawlna nghawng tha tak a nei thin a, chu chu ringtute inpumkhatna te, inpawlhona, infuihtawnna leh intihchaktawnna a ni. Chutiang zawng zawng tipuitling tura KTP Deliverance ten hma la a, hetiang hun hi in lo buatsaih hi kan hlawm tak che a ni. He hun hi inhmelhriatna leh thawhhona tha zawk nei ngei beiseiin thalai chauh ni lovin Delhi Presbyterian ko chu Vaiphei atangin nu leh pa kohhran atanga kan kohhran atanga nu leh pa te pawhin kan phur tak meuh meuh a ni tih lantir nan kan rawn tuai awm a ni. Kan hlawm hle a ni tih kha ka sawi duh a ni. Chuvang chuan he Joint Fellowship hi kan zavaia kalpui theuh turin Tangphai Presbyterian Church aiawhin duhsakna sang ber kan hlan a che u. Rawngbawl tura chhandam nula hmeltha tak tak te, tlangval hmeltha tak tak te in ni a, Lalpa'n a rawngbâwl tûra a chhandamna inhre a, rawngbâwlna ropui zâwk, chak zâwk, ṭha zâwk nei ṭheuh tûrin duhsakna sâng ber leh chibai ka rawn duh a che u, ka lâwm e. Thank you, Mellies, all of the good things. Nothing breaks your heart, tears you apart. Like when I cry. tlai a rawn kal zung zung te, sum leh lung hlu eng ang maina lei zawh lo pawn lo chim ka buk zeuh a ni. A siamtu chuan saruang awmna apiangah mulukawlh an puar thin a, a ti a. Duh leh mulukawlh kha duh leh lo puar thin rawh se kha kan sawi tum a ni dawn lo a, Zalina chuan. Zalina ka rawn din chhuah chhan chu hei ah Kohhran in pumkhatna a vai thei tawng te an khang lang ila, hei chuan ko chung i pumkhatna tih thupui hmangin drama kan chang dawn a. Puan tur engemaw awm a chu chu khawi takin min lo min lo puan sak ta che tia sawmna ka dawng a. Kei chuan a Lal Isua hnungzuitu min a ran ve mai mai. Mi daidil kawngkar in luah ke tan tih a hmu Amaherawh chu hmai chhanah ai an tih sak hram loh chuan an inthiam si a ti. Kei chuan a han ka ti. Chapo kha ka duh lo a ni. Amaherawh chu ka ngaihtuah vang vang a, Delhi a awm chak em em mai. Ka chhung tha chiah si lo hei, tlangval lu duhsak a te. Delhi a khawp turin rawn kal leh vang vang dawn tih te kan ngaihtuah khan he sawmna, he kawmna hi nasa em mai a, han tar chiah khan ka ngai lo a ni. Chuvang chuan zaninah hian ka rawn ding chhuak a ni, kei mi sual si. Kan hriat angin a pawimawh kan lut chho dawn a, kan hriat angin India ramah hian 2.3% vel lek Kristian kan awm a. Chung Kristiante chuan kohhran hrang hrang kan nei a. Zainah hian he kohhran inpumkhatna tih kan lo chan tur hmang hian chung kohhrante inkar Kristianna kan chiang em? Enge kan dinhmun tih te kha kan thiam ang tawkin zainah hian kan rawn lantir dawn a ni. Tunah i lo thlir ang. Thanglam chuan ruangah rawn chhuak leh. Nge ni ta, thinlung ka huat. Engah nge ka rawn che? Keimah hian aw thil hriat chuan in lo ka ruat. Hei, chi chian maw hei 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 hei. Ram chi chian chu a kal thei a ni. A rei rei pui Pathian thu hriltu i ti si, engah nge veng nei ni? Va zak thei lo bang bang reuh eo, sawi tur pakhat a awm lo. A bang maw? Chu pawh ni se i thu thut zel a thu sawi tur che. A mak bual bual. Thil reng reng chu patling tak leh puitling taka sawi leh chu thin tur a nia. Thenawm khawvel te min hual pawh kan hual fo zo zai tur chu hria maw? Kha Pu ten zan rei turin min sawm kha weekend pawh phei tur pawh siam ila i lei dawn ang. Thla khat hnuah chuan Mahthil ropui te an sawi aw tunlai kan khawm chu va nuam thin em chuan i ah khawngaih nui kha i lo hmu em ai a buai thlak thlak nui ah nui sangi a va mak fo sangkhum Awi a an hman lo I hming pum a aw chiang ai le, i tleirawl lai a hmu tur ai chet ang tih le. Tang ve chiang ang. Ka biak char char che ka hre nange. Mai biak char char pawh keimah maw? Aw ni e, biakin kawt atang khan ka biak char char che ka hre nange. I sawi a min biak tih ka hre chiah. Aw, thinlung pa mipui tan i awm thin mang. Thinlung pa mipui i tawh char leh ang e. Ah, Lohsanga chuan thu teh thu teh. Eng chu maw? Aw, Pu Thuthlunga te Kohhran hlim thawm a nih kha, eng nge kha tih ka Enge maw sawisel tur hi i zawn reng thin le? Kohhran an nia, Pathian biak dan kalphung an nia chutiang chuan hi ni mai lo. Chutiang Pathian biak dan kalphung a ni. I beng chiah hi i ti parh a, i khawhawi te kha ti zau ve rawh. Thu hrimin, Pu Thuthlunga te chauh pawh ni hlei le, Pu Chhuama te Kohhran pawh kut an beng a, an nui dar dar a, Kohhran tin hian tih dan kalphung kan nei tih hriat tur a nia, mahni tih dan a nih loh vanga hmuh dik loh nghal ngawt tur pawh a ni lo. Nui huat hi tan tan em em a. Nia lo, heti pawh kha a tunlai ni hi a sa thei lutuk a hre, ka migraine hi chhuak leh dawn ka hria. Migraine a. Nuna deuh ang kha. Nuna deuh ang kha i lu pawh kha a ni reng a ni. Migraine an ti lo maw? Nui migraine an tia. Thil te lah hi in hre thei ang. A reng reng thui khawi a vawi hi kan kawp teh. A inkhawm bang kha inthlak in ka hria. Mama! Bawihte! La ngaihsak! Yes. Lo kal teh hei hi khawi nasa Hei kawng a au siau mai mai tur hi nge mawi Pathian thu an mai lo. Nge chuan in maw ama kan zirtirtu in maw enge kohhran hi kan hman a ni a. Hei bawi a awlsam lutuk awlsam lutuk kohhran chu maw Pathian ringtu mi fel deuh te inkawl khawm na hi ni mai. A nu pawh maw? Aw ni e, a nu pawh, a pa pawh, nangmah pawh, kohhran mi vek. A va fel si lo ve. Chuanin maw a pa kan zirtirtu pa in maw a pa thinlung a te inkawmna chu kohhran pawh a ni lo a ti a. Engtin a? A va sawi tha ve. Inonia mama kohhran chu maw hei Isua inhman amah lungphum hmangtute an nia. Kohhran te Krista taksa kan nia chuvangin kan chhian a ngai viau reng asin. A tih chuan Krista chu a fan hmel che aw. A eng a ti maw pawih a? Aw, kohhran te hi Krista taksa kan nih chuan kan inrem tawh si a. Chutiang chuan nang pawh i hnar te, i hmel te a inrem lo a i hmelchhiat vek tawh kha. Hei, ka duh suh. Zan a ngaihsak i va tawng thei zet zet reuh em le? I nu hi ka bag hi tir mai tur che a nia. A nula laia taekwondo black belt ngat a ni. Sawi thei chiah lo. A khai khai nui. I nula laia in bag hi kan kap pawh hi ka thil dawn em ni? Apa. Khai khai khai, sawi lo ang. Hei, ei rawn bawl hun dawn, alu ka lei ang. Alu, alu ti reng. Hei vang hi kan chhungkua kan che rem e. A pum ka duh ve dawn lo. A tawk a tawk a thawh chhuah nei lo lo hi chu ram ka rawh. Kal peih lo tak. Pa ka kal awm lo. Min rim miah suh aw. Ka mak zut zut e. Ka bamboo den chhuah thei bawk a ka rawh. Ka rawh leh ti sei lo bik a. A deuh a lo chah lo chuan aw. Saw ka duhsak chuan min hau dawn nia. Min neih loh hlau phim cheng kha tu nge? Nui, a lehlam a lo phim ve cheng kha tu nge? A, hei pawh chu la kal lo ka ti. A nu kha a nu la ka pu leh vek tho ang. Lalsa, kal mai mai rawh. Kha kha Pu Ruata te chhungkua chuan ni. Kristian te zingah hian Pu Ruata te ang kohhran a ruh deuh. Mahni tih dan ni lo chu dik a pawm thei lo. Kristianna leh Kohhran nihna van pawh lo mi ang zat nge awm ang le? I tel ve mial em? I thlir zel ang. Pu Rate i hle. Eh, Pu Siama emaw lo leng rawh. Pu Siama teh mial chu kha lo leng thu rawh. I tawng chak lutuk, a script ang khan an kal thei lo. Hei, improvise ve te ngai. Hei zai ve tawh improvise lutuk tia. Hei, leng lamah ve. Hei ho hi maw? Hei thu fek fak viau lo maw? Haw rawh. I banah chaw lo deuh deuh ka ngau maw? Ka sawi lo mai ang. An thin rim ang tih ka hlau. Mahni nichin khan lam ka duh lo ka ti a. E e, tuna i sawi takah chuan nichina i zai kha zai bial deuh rei lo pawh khan mahni mi. Aw. Lo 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 kan sawi zo lo awm ang thin. Kan sawi zo i lo kha. In nu hi a ti nge zir lo mai. Hmeichhe zin lo leh vau sa lo chuan kawng tuan hian ti si. Ka sawi zo dawn i hetiang in leng ka duh ngai lo. Aw drama drama chan laiin mi in ti buai. Tin hei ti maw a ti chuan ang hi an chang zo vek lo. Englo nge hetiang tak tak a kan kal lai chuan i in veng kha rawn kal a, in ka rawn zawng a, in kawngka te chungah synod tih an tar tho a, ka rawn hai lir teuh lo. Kan chhungkua hi chu kan nihna kan chiang a, kan sim deuh pui pui ni mai. Babe pawh moderator min ti lo chauh ni. Tunlai kohhrana kan chiang ta lo lutuk hi kuai thlak asin aw. Pu Siama chu enge thu nge tih tlai rawn lan ve teh mial a. A hei in thinawm dial in mai ka rawn hlawh hawi e ka tia. A duh zawk maw? Hi in awm chak pa pu kap hi. Pu kap a maw? Kan veng chhungah te chuan pu thun thunga tih hlir in a lo kal koh thin ka ti nge? Chhungte mi? A ni lah lo e, elo tunlai an koh han thil pui em a, han ti tih pui ka chak em a, ka ti lut mai mai e. A, Pu Siam, an hlim lo ngai a ni, a kum chuan hian an ti deuh tut tut reng mai hian ka hria a, i e, mahni te pawh kha tawng hria lo te kha vawiin kan siam em an tia, min rawn leisak loh ta ti leh nghal a. Chu in leisak dawn ta e. Leisak lam lam na. Naupangin khua te leh kumrual dang tawh lo lo tia a thawk tha bawk aniang saw kan inhawi a tih pawh khan in mah saw. Pu Ruata chu i ti deuh mah mah nih chu ti tak em ah chuan an ni pawn Pathian mah mi ti ve tho asin. Aw an lo siam ve lem mai hi an nei khan an thawk an nei ve sia. A lo rawn luh tak ah chuan i tunlai vei lian deuh ka ni ang aw. Hei Kohhran ho te kan inpum khat ta lo lutuk ka rilru a him khawp mai a. Nang kan Kohhran palawn kai ah hetiang lampang te hi i lo vei ve ngai e. A inpum khat na maw? Kan pastor pawn a Greek tawngin a tih ve kha. Inpum khat na a ni. A ri chu mawi viau nang a. Kawr mawi te hak thei lo hi ang ka tia. A dik tak khan sawi chuan hei tak tak fa pakhat vang chu tak ka nei a. Presbyterian han nia sawi ti tu pawh vawksa han hmui leh sak phei chu lo nuam em. A mawi leh ruat a thawk a phei la Presbyterian tih zet pawh hi ni lo asin. Presbyterian kan nih vanga fel ber leh tha ber sawisel thiam lo mai hmel kan inngai te pawh hi inenfiah chu kan ngai asin. Tin, a reng reng thuah khi Presbyterian kan nih vang hian maw vanram kan hnaih phah ta viau pawn ka hre lo e a. Pu Siam, i thusawi chu ka tawpui viau che nangin tunlaiah mi Presbyterian ka ni e tih te chuan mi pangngai ka ni e tihna tluk hian asin an ngaihtuah. Amen. Aw, mi pangngai zan lo tur aniang chu ṭhenawm te nen pawhin milh thei reng reng lo hi. A reng reng tu ah kohhran a rawn bawl tu min ti si. Ṭhenawm te nen a inmilh thei lo te hi a mawi mai lo asin. Kohhran vanga ṭhenawm khawveng inhmuh thiam lo ringawt te, chhungkhat laila a intawk duh lo ringawt te pawh hi Kohhran dintu Isua duh dan ka ring a nih ka ring miah lo asin. A, Pu Siam, nge pawh i sawi thiam a, kan thenawm te mi special a special ber, special che chi nia, mi dang dan, mi thawk lam maw, mi buaithlak an nia, i thusawi te pawh kha dik viau ang, thu chan ve dik a nia. Heti khawp hian min er a, kan ram ni se an rawn nek ang iu eu a. Heti khawpa kan chhiatna tur tur hi chu min phar deuh mai thin. Ka bulah pawh chutiang thu chuan an sawi sin tih thil kha kan Bible in nangmahni lo tan mi zawng zawng nen inremin awm rawh u tih te hi kan tak viau chu ni dawn hi maw? A, kan kan thudang lai chuan ilo kha khua hi kal tum e. A, khawtlai ah aw. Kha thu kan thlang bak a, nimin khan motor accident in a bo leh an tia. Aw, eng program nge nia? A, ka van siam lo ve, a sawi dan chuan Baptist a ni ka tia. Heh, Baptist a? Makpa. Aw, ni e, kan synod aw a ti palh min lo ngaithla bul a, kan kohhran pawh ni si lo a, Nui nen chu tunah lawk khan, tun second ah khan ka lo kal lo tih chu ka mai ni kha. Veng chhungah pawh hian mahni kohhran lo hi chu u siam a har deuh chu ni. Lo ni maw? A, kohhran a duh leh thahnem ngai ngai hi kohhran mai ti bal tun ni duh chauh a nia, a nih kan kal ang e, ka tlai dawn. Ke pai dawn nia aw u siam, i teh pa ang. U siama khan a sawi dik viau in ka hria. Ha? Mai mai. Khang te chuan thu lo tual sawi awm tawk lek lo a. I teh pa a, kan ram hi mission field a ni. Eng a ti maw? Saw thin pa thuama te chu an ram an rawn zauh leh chian tawh saw. Engtin a? Tukin te khan kan berang tluang te pawh a chan a nawi kan nei tawh hle mai. Kan berang te pawh chan a nawi kan nei tawh hle a. Tukin. Mahni khan kan sawi fel vek tawh maw ka tia. Tukin te khan kan ram chhunga an mai te kha rawn hlawh luih tha an tum a, pi pu ten mai leng an um ngai lo an tih hi hre ve lo a ni. Thuang aw. Aw, Thuang Baptist a. Thuang Baptist a. Thuang Baptist chu ka sadai a rawn ṭhian ngam a ni maw? Khawngaih ka chempui ka nghah. Ha, no. Hei hi Kristian te than mawh bawk chu a ni. Kohhran hian inpum khat a min siam tur a nih lai hian intai nan te, insawisel nan Hei, ka kawng! Ka mak chim chem deuh a. Kan chan dan tur lo sawi lawk chi. Thiltute lo hnial hriat theihna ka sawi fiah ngai lo. Kan changa an hre mai dawn lo, i lo sawi lawk chi ti ho zo vek. Kuang peih a, lo fiah ta chuan. A sawm lo lo in rawn hmu la ka aw chu teh. Manchester United. Hei chu kan kohhran chanchinbu maw ka ti. Thiam ber hi chanchinbu hlek a ni a. E, Kungi, tukin ang mai lo ka ikang ta in. Aw ka nge, mahse pa inte, ka rilru hi nuam thei hle lo. Thenawm te ram chhunga rah ni na nana i lo va lo lui char a. E, khatiang te kan tih ve lo in engtinge kan tum ve a? Ti tak em a, anni pawhin kan lo ui te, kan kawi a te thleng in tawngpui saw. Aw, chu pawh chu ni se, an ti awm tawk lek khi tih ve zel tum suh in hmeh lo. Nga, chu, thenawm pa sawi tan deuh a ni maw? Ani zawk a mi hriat chian jacket thiam tak. Below average tih saw Presbyterian ti dur dur reng luai mai. A engmaw laka a fing ber emaw zai zap ber ni awm fahran lo insuih tih tih hman si ni kha. A, ente, a awm ve tho lo, Kohhran lian ber te an ni ve a, a lo chapo pui ve deuh pawh ni mahna. Kohhran lian ber ni kha a fing ber emaw tha ber ni a ni kher thei nen. Thuama! Ka ram i rawn nek leh maw? Ruak si lo, i ram thil thil tiat thar ka rawn nek si lo. Pu Buanga hun lai, Pu Buanga leh Zaupa hun lai tang tawh an ram a nih hi. Heh! Ui chal chal in thang. Ui chal lo! Nui! Chal lian an nen nani a pa. Kawr thin deng lian an nen. Khawngaih tuna heng ching fel nghal ang kha nui vek ni le. Ambulance kan call hmasa teh u, nui ambulance kan call teh. Ṭhenawm te u, ambulance kan nghah chhung hian Pathian ṭanpuina dilin i ṭawngṭai ang u. Ṭawngṭai, ṭawngṭai hun pawh ni lo thu hrimah nang UPC an ti. Kohhran, Kohhran, Kohhran ti reng mai, Krista chuan pumkhat vek kan ni lo, u tum te. Thenawm te u, a dik lo a ni. Kan Lalpa Isua Krista khan Kohhran min rinsak a, he khawvela chanchin hre hlut turin mawhphurhna min pe ni kha. Pu Thuthlung, inkhawm ring hi mawi ka ti. Pu Thuamte, in zai dan hi nawm hmel. He khawvel nengna pawh duh tawk lo a, mahni lo inneng hian kan inti chak lo tawn mai a lo ni. Haw u, i inpum khat tawh. Kristian te tih duh dahna a hluarin kan va chep sawt ta em? Keini Kristian uikum zat vek te hi inthlir ho a hran rel tham kan awm em? Vawiin thleng te a, nang Apollo-a pawl, nang Paula pawl, kei Kifa pawl kan ti zel dawn em ni? Keini Krista taksa kohhran ho te hian Krista ah chuan inpeng tawn theuh kan ni si a, ke bai chungin a kal chak theih lo a, mit a del chuan khual kurum a tlak a awl thin. Mahse kan vai kan ṭan ho chuan kan India ram thim tak ti eng turin kan chak sauh ang a, a rawn kan bawlsak Pathian duh zawng a ni ngei ang. Tumah reng in thei thei kan ni lo, Krista chhunzawm kan ni tawh si a, kan lawm e. Leh hmasa berin zavaiin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Hei vawilah hian kan hriat angin Joint Service kan han nei mek a ni a. Hemi hunah hian thupui pawimawh tak mai kan nei a, inpumkhatna hi a ni a. Chumi thupui sawi tur chuan hei kan thalai hruaituten min lo ruat a. Sawi a uk tur awm viau rualin kan mamawh tak nia lan avangin a phur awm hlein kan hria a, inpum khatna tih thupui hi vawiinah hian kan sawi dawn a ni a, rei tak sawi ka tum lo anga thalai zinga a nih avangin tin kan programme hi inher chhuah deuh hle a ni a, amaherawh chu chutih rual erawh chuan pawhchhiat lutuk erawh kha chu a tha lo tur a ngai bawk ila a tha nge. Chibai pukna lam kha chu kan sawi tam lo mai ang a, kan zavaiin kan inlawm tlang a ni tih a lang chiangin ka hria a, tin hei kan zai in hlim mai pawh a nuamin a hlimawm nghal em em mai a, hetiang hi a lo berah kum tin hian chuan ti thei ila a tha hlein a duhawm hlein kan hria a, chu chu thuma kan nei lawk a ni. Kan Bible chang dan inhnahna kan thupui inhnahna tur ngai nghal ila. Chanchin tha Johana ziak phung 70 chang 21. Johana phung 70 chang 21 thu. Puithiam lal tawngtaina tih a ni a, Johana phung 70 hi chuta mi chang 21 na i lo chhiar ang. Heng hote tan chauh hian ngensak ka ni lo. An thu avanga kei mila ring turte tan pawh ngensak ka ni bawk e. An za a pum khat an nihna turin, Ka pa, nang keimah a i awm leh kei nangmah a ka awm ang bawk hian anni pawh keimahnia an awmna turin nangin kei mi tir tih khawvelin an awi theihna turin. Heng hote tan chauh hian ngensak ka ni lo. An thu avanga kei mila ringtute tan pawh ngensak ka ni bawk e. An za a bung khat an nih na turin Pathian na thu kan za tan man in sawmsak rawh se. Amen. Ka tawngtai ang. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, vawiinah hian hun tha tak mai dangin min siam sak a, hmangaihna hrui vuanin thinlung hmun khat pu-in keini West Delhi Branch KGP te, West Delhi Branch KGP te, tin Kristian Kanglai Pawl te Lalpa nangmah vawiinah helai hmunah hian min hruai khawm a. I awmpuina leh kaihhuaina i thlarau thianghlim malsawmna duhawm tak mai min dawn tirin min chan tir a, nangmah kan fakna thawm atang ringawt pawhin Lalpa kan hnenah thlarauin i cheng a min tanpui a ni tih a lang a. Chuvang chuan min awmpuitu Pathian i nih avangin chibai kan buk che a, kan lawm che a, Lalpa i hnenah lawmthu kan rawn sawi e. Tichuan he kan programme a kan ti apiangah hian ropuina leh chawimawina lo chang la. Tuna kan in kan joint service thupui inpumkhatna tih kan ngaihtuah ho tur ngei pawh hi kan zamai atan hlawkna inthlentu a nih theihna turin kan inmal min sawm sak ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Inpumkhatna tih thu kan sawi dawn a, engemaw thu hman theih ang chi pawh nei lovin kan thupui hi then hniah a then a, thenkhatna inpumkhatna awmzia tih kan sawi ang a, then hnihna hi chu point tein kan then chhawng leh ang a, tiang chuan min hman lovin sawi kan tum dawn a ni. A hmasa chuan inpumkhatna awmzia hi tizawng hian sawi hmasa ta ila. Inpumkhatna Bible-a kan hmuh hi Greek tawngin henotes tih te, homothumadon tih te a ni a. Chutiang chu kan Bible-ah hian thuthlung tharah vawi 11 kan hmu a. Chu chu sap tawngin oneness tih te, unity tih te in lehlin a ni a. Mizo tawngah inpumkhatna tih a nia mawi em em mai a. Chung bakah chuan a kawh chu rilru hmun khat, lungruala thukhat vuah tihna te hi a ni thei bawk a ni. Chumi chu mihring siam chhuah lam ni loin Pathian atanga lo awm, Pathian avanga lo awm, tin Pathian tana inpumkhatna sawina a ni. Chuvang chuan kan Bible-ina inpumkhatna tia a sawi tuna thupuia kan hman hi mihring siam chhuah mai ni lo, Pathian atanga lo awm, Pathian vangin Pathian tan tih a ni tih kha lo hre hmasa ta ila. Tichuan kan thupui kan chhiar tak kha Sap tawng Bible-ah chuan that they all may be one tih a ni a, one tih lai tak hi Mizo tawng chuan pakhat tiin kan sawi mai thin a, The Message Bible-ina a dah dan hi one heart and one mind a ti a, thinlung hmun khat pu kan tih ang chi kha a ni. Chu chu Mizo tawngin kan hriat angin inpum khat tiin lehlin a ni a. Inpumkhat kan tih hian kan hriat lar tak chu nupa inpumkhatna hi a ni a, nupa chu pumkhat an ni kan ti zel a, a dik reng bawk a ni. Mahse, an inpumkhat avangin pakhat an ni ta, an ni ta tihna a ni lo. Thuak hnih a la awm a, taksa pahnih a la awm a, inang lo tak tak kha thil pahnih a la awm reng a ni. Mahse, chung chu Pathian hmingin thutiam neia phuar belh bawm a an awm khan inpumkhat Tiin kan lo sawi ta mai a ni. Thil in ang miah lo pawh kha a inpum khat thei a ni tih kha khami atang khan a lang chiang a ni. Tin, inpum khata insiamna hi inpum khat tih hi pakhata insiamna tihna a ni lo a. Chu ai chuan thil tuma inlungrualna, thinlung hmun khata awmna tihna a ni ber zawk a ni. Lal Isua zirtirte pawh kha mi inang lo tak tak an ni a, Lal Isua'n kan thuchhiarah khan a tawngtai sak a, an za pum khat an nihna turin a ti a. A nih leh Isua berin a tawngtai sak hnuah chuan Petera kha Jakoba ah a chang ta em? Chang lo. Jakoba kha Petera ah a chang bik lo. Petera la awm, Jakoba la awm, Johana la awm, Andria la awm. Mi chi hrang hrang an la awm. Mahse, Goal thuhmun neiin, tum thuhmun neiin hma lam an pan ta a. Rilru hmun khatin Pathian ram tih zauhna kha an thinlung a lian ber chungin hma lam an pan ta a. Tichuan, kan Pathian, kan Lal Isua Krista tawngtaina a hlawhtlinna chu anmahniah khan a lo lang a, Pathian ram a lo ding chho ta zel a ni tih kan hmu a ni. Chuvang chuan Kristian inpumkhatna hi ti hian a sawi thiam thei a. Mi in ang lo tak tak in an lohna lai thlir lova goal thuhmun nei tura chan hona, chan rualna. tiin a sawi theih a ni. Chu chu inpumkhatna awmzia kan Bible-in a min zirtir a tum pawh hi niin a lang bawk a ni. Kha kha thenkhatna ni ta se thenhnihna ah hian inpumkhat a tulna chhan kan sawi anga tin kan inpumkhat theihna tur a solution a pawh ka sawi tel nghal zel kan tum anga hei hi thente in thenli ah kan then a. A hmasa berah chuan inpumkhat a tulna chhan chu Isuan a ngai pawimawh. Tuna kan chang chhiar kha Puithiam Lal tawngtaina tih a ni a. Lal Isua hian a zirtirna dangah chuan in tawngtaiin chham nawn mai mai suh u, in sawi ngai sawi nawn sawi nawn suh u tih kha min zirtir a ni. Sawi ngai sawi tlut tlut ri ngawt mai kha Lal Isuan min min khap sak a ni ti mai teh ang. Mahse amah ngei hian he tawngtainaah hian Pum khat kan nih theihna tur hi vawi khat tawngtaiah vawi thum ngawt a chham nawn a ni. A thusawi a bawhchhia te pawh ti ta ila, a bawhchhia chu ni em bik lo anga amarawh chu a ngaih pawimawh zia a lang chiang hle a ni. Khatah khan an inpum khatna turin tih khah khan stress a pek nasat zia a lang chiang hle a ni. Chuvang chuan he tawngtaina ah hian an za pum khat an nihna turin tih hi vawi thum ngawt mai a sawi nawn a. Ama mi ni tawh te leh la ni zel tur zirtir ten thu an vawrh darh anga chanchin tha an vawrh darh anga chumi lo la ringtu tur zawng zawng te nen chuan pum khat an nih zel theihna turin min tawngtai sak a ni. Chuvang chuan Lal Isua'n inpum khatna hi a ngaih pawimawh em avangin kan ngaihthah thiang lo. Thawhhona inpum khatna thinlung hun khata awmna hi Lal Isua'n min ngaih pawimawh pui em avangin keini pawh hian a ho em mai kan ti thei reng reng lo. Kan ngai pawimawh zel tur a ni. Hei zaninah hian he Joint Fellowship nei tura ruahmanna kan neih tir khan kan insawm zau viau a, Kohhran pawl dangte pawh kan sawm a. Amaherawh chu an rawn thei lo ta tial tliar tliar hlawm a, tin, keimahni mi leh sa ngei, Presbyterian mi leh sa ngei tam tak an lawina fellowship thenkhat te pawh kan sawm a, thei turan a sawi vek hnuah an rawn thei lo leh a, a pawi hlein a hriat a, han kim thap thei ila duhawm hlein ka hria a. Amaherawh chu kan han kim thei lo atang ringawt mai pawh hian he thupui hi kan mamawh a sia hi chu a lang chiang nghal mai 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 a ni. Chuvang chuan he thupui pawimawh tak Isua ngaih pawimawh hi keini pawh ngai pawimawh tur kan ni tih hi zaninah hian i hre thar hmasa hle ang u. Tin, Kohhran huam khatah kan awm vek thei lo a. Chanchin tha chu ka ziak pungkua chang 44 leh 50 ah khan zirtir ten lo kal a, Isua hnenah, Zirtirtu, i hminga ramhuai te lo hnawt chhuak ve mi tu emaw awm a, kan zinga mi a nih loh avangin kan khap ta mai sin an ti. Lal Isuan a chhanna chu khap tawh reng reng suh u. Tu pawh ka lam atang lo chuan mi do a ni, mi lak khawmpui lo chuan a ti dar a ni tiin a sawi a. An zinga tel a nih loh avang khan Lal Isua'n khap a phal reng reng lo. Lo ti ve rawh se. Pathian ramah hian hmun khatah chauh kan hung thei lo. Kan hmalakna chauh hi kan kan en thei lo a, midangte pawn hmalakna hrang hrang an lo nei ve tur a ni. Chuvang chuan huam khatah kan awm vek thei lo, kan hma sen loh te lo hma ve tu hi an awm ngai. Chuvang chuan Pathianin hmun hrang hrangah min hung a niang a tih te pawh hian ngaihtuah theiin ka hria. Khalai kha chu kan la um zui tur ang ngai ila. Eng pawh ni se huang hrang hranga mite kan thawh ho hi kan Pathianin min duh a, rilru hmun khatin awm rawh se, ngaihtuah hmun khatin, kawl thu hmun neiin lo inpum khat rawh se, lo chang rual rawh se tiin Lal Isua'n kan tan tawngtaina a tlan a ni tih kan hria a ni. Midangte kan thawhpui theih lohna tak te hi khen beh ngai a ti fo thin zawk a ni. Midangte kan va rem theih lohna te, midangte nena zai ho kan duh lohna te, inkhawm ho kan duh lohna te, inpawl ho kan duh lohna tak te hi hei tak mai hi khen beh huat ngai lai ber chu a ni zawk a ni tih hi zaninah hian kan hriat thar pawh pawimawh hle mai. Kan va rem thei lohna chhan te, kan va thawhpui thei lohna chhan te hi keimahni lamah chuan chhuan lam a tling viau a ni mai thei. A chhan a tha em alawm, a chhan hi a lian ve tawk em alawm, hmanah mit in a tawh em alawm tih lam kha keimahni lamah chuan chhuan lam a awm rauh rauh mai thei. Mahse kha kha Pathianin chhuan lam tlingah a pawm ve lo. Pathian duhzawng a ni ngai lo tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Chuvang chuan kan Pathian chuan in inpum khata kan awm hi a ngai pawimawh em mai a. Kan inpum khata kan thawh ho a, Pathian tana hma kan lak ho na zelah hian Pathian ram a lo thleng zel dawn, Lal Isua tawngtaina a hlawhtling zel dawn a ni. Tin, pahnihnaah chuan inpum khata tulna chhan chu inpum khatna hian min ti chak. High school kan kal laiin kan zirlai buah Union is Strength tih thawnthu a awm thin a. Kha thawnthu kha a hre tawhtu kan ni thupin ka ring a. Unau mipa rual an awm a, an inhau reng mai, an insual reng mai a, an tangrual thiam lo a ni. An pa putar a thi dawn tawh si a, tichuan an pa putar chuan nikhat chu ko khawm ta a. Tiang tawng chen theuh a sei rawn keng ula, tichuan lo kal khawm rawh u a ti a. Tichuan an lo kal khawm tan unau za chuan, Tah chuan in tiang kha hmun khatah la khawm ula han puar puar han puar ber awm teh u a ti a. Tichuan an la khawm a, an puar ber awm a. Tikhan a u ber atangin tan ula el tliah han tum chhin teh u a ti a. An han el ngat ngat a, an khup a tan chhan den hian an han el a, a tliak thei lo. Tuman an el tliak zo lo. A hnuah chuan in puar kha phelh ro le a ti a. Puar a phelh tir a, in tiang theuh kha la leh ro a ti a. An tiang theuh an keng ta. Tah khan el tliah han tum leh vek deuh leh teh awlsam takin an el tliak rawp mai a ni. Tah chuan an pa putar chuan, Kha, in hria maw? Mahni chauh a in awm chuan tu pawhin an do hneh thei ang che u. In unau in ṭan hual thiam erawh chuan tuman an hneh ngai lo ang che u, tiin thufing tak mai a pe ta a ni. Kristiante zingah pawh hian civil war a awm chuan, tual chhungin dona a awm chuan engtikah mah Pathian ram hi a ding chang thei lo ang. Lal Isua ngei pawh Beelzebula avanga ramhuai nawt chhuakah an hmu a, a chhannaah khan khawi ram pawh mahni indo an ding chhuak ngai lo a ti khawp mai a ni. Chuvang chuan Kristian leh Kristian hi indo tur kan ni lo. Chu ai chuan inrem taka tang ho tur kan ni zawk a ni. Chu chu kan hriat reng atan a pawimawh. Kan sawi tak angin pawl hrang hi chu a awm lo thei lo. Inpumkhatna thu sawi hian mi thahnem ngai fal ten organic unity hian tuipui fo thin. Tirhkote thil tih tir lama kohhran ding tir chanchina neih intawm vek mai a ringtuten kal lai ang khan kal leh hian tum thin a. Mahse Pathian min tumpui hi ni tawh chiah lo a niang tih hi a rin thei a ni. Kan Mizoramah ngei pawh khian chutiang chuan awm fo tawh thin. An rau em em mai a, rau tak maiin organic unity a tak taka inpumkhatna kalpui an tum a, tah chuan tirhkohte thil tih hun laia kohhran ang kha kan din dawn nei intawm vek ang kha an ti a, mahse an hlawhchham fo, an intawm tam mah mah lutuk thin ti mai teh ang. An neih chauh ni lo, an taksa pawn lo intawm mah mah thin a, chuvang chuan an keh darh leh thin. Ka sawi awmzia chu inhriat thiam mai ka ring. Chutiang chuan thenkhat chuan organic unity kan pawl hming pawh hi ti ral vek ila, kan emblem te pawh hi dah tha ila, tichuan huang khatah i inlawi khawm a ku hmiang tiin thenkhat chuan duhthu an sam thin. Han ngaihtuah mai chuan a that hmel khawp mai. Amaherawh chu kan Pathian hian huang hrang hrang min siam sak hi a a lo a lo duh a duh zawng a lo ni a niang, a hrethiam a niang tih hi kei chu ka ngaihdan a ni tlat. A chhan chu tirhkohte thil tih a kohhran ding tir neih engkim intawm kha neih engkim intawma an kal rei kha rem ti tlat lo mai a, an chhungah buaina rawn chhuak tlat mai a ni. Chuvang chuan kohhran. Tuna kan dinhmun ang hi lo ding chho ta zel a ni tih kan hria a. Tin, Kohhran pawl hrang hrang hmang hian ram hi a la hnem tawh em mai tiraw? Presbyterian hmanga ram a lak hi a tam khawp mai. Baptist hmanga lak pawh tam tak a awm ang, UPC hmanga lak pawh tam tak a lo awm ang, Salvation ho hmanga a lak pawh tam tak a awm ang. Chutiang chuan denomination hrang hrang, Kohhran hrang hranga kan lo awm teng te pawh hi lehlamah chuan Pathian ram zauna tur atana thawhna tur vek hi a lo ni tih hi a chiang rengin ka hria. Eng emaw chang phei chuan ka ngaihtuahnaah hian kan awmna tur awm takah hian kan lo awm zel a ni tih hi ka hmuh dan a ni thin. A, eng emaw tawng khaw lo lam ni suh sela, UPC te pawh hi. UPC a awm awm deuh hi in lo an lo UPC mai a ni ti mai teh ang. Hengah hian rawn awm ve ta se lam chuan kan hrethiam lo mai thei a ni. A tiang zel kha a ni. EKK a awm awm tak te pawh hian lo EKK zel mai a. Pathian hian kan huang tur hi min lo siam sak a ni tih hi a lang chiang in ka hria. Chuvang chuan Kohhran hrang hrang te hi heti hian ngai ila, unau inhrang chang angah hian indaih tur a ni. Unau pa in atanga in dang tawh inhrang chang ho hi kan indo kher ngai lo. Pa inah unau mipa rual awm khup mai a, mipa rual dar in si khup a chawkil ai chuan in hrang chang ila, chulaiah chuan in va sa ila, chulaiah chuan chhungkua va din ila, a hrang thliah in va awm ila, chu chuan puitlinna kawngah pawh hian min hruai zawk a, kan kawng a mawhphurhna tlak khan chu chuan min siam lian thin a ni tih pawh hi a lang chiang em em mai a ni. Chuvang chuan Kohhran hrang hrang te hi inhmuhmawh viau hi kan nih dan tur ni lo sela, thinlung inpum khatin, inhrethiam tawn takin unity in diversity kan tih thin kha in ang miah lo chung pawhin hrang chung pawh hian kan thawk ho thei a ni, kan inhmangaih thei a ni, pawl thuhmun kan nei thei a ni tih hi vawiinah hian kan hriat thar zel a pawimawh. Hei Delhi ah ngei mai pawh hian Kohhran te kan lo din ta sap sap mai a, chutih mek lai chuan Kohhran danga la lawi tlat mai te pawh hi kan nei a. Heng ten te hi engtia en zel tur nge tih te pawh kan ngaihtuahna a awm fo thin. Kan chhungkua a mi, kan unau te va chawiawm tura va awmpui rih ah hian ngai ila hahdam thlak berin ka ti a. Kan unaute awmpuiah an va chang ri a nih hi tih thiam mai ila, nakinah chuan an inpuia haw na chang hi chuan la rawn hre zel ang tih hi ring mai ila hahdam thlak viauin ka hria. Chuti ni loa vei tak tak a vei dawn chuan vei chhuah tur awm vak si lo hian kan hah ve ṭun thei a ni. Le eng pawh ni sela, Kohhran hrang kan awm a ni thei, pawl hrang kan awm a ni thei, kan inkhawmna hmunna hrang a ni thei. Mahse, nang leh kei hi kohna thuhmun chaktu kan ni. Kohna thuhmunin min ko a, tum thuhmun nei turin min siam a, chuvang chuan midangte va hmu hrangtu leh midangte va dotu ni loin, midangte va remtu, va pumkhat tumtu ni zel turin vawiinah hian kan infuih a ni. Rom lehkha thawnah pung 12 chang 18 ah a theih phawt chuan nangmahni lam tal mi zawng zawng nen inrem in awm rawh u tih kan hmu a ni. Min min rem duh lo a nih pawn a theih hram chuan keimahnin rem dan kan zawng ang. Chu chu inpumkhatna nun kan neih chhuah dan tur a ni. Kan rawngbawlpui te kan Kristian pui te kan sawi chhiat fo hian Pathian ram chhiahin a awm thin. Ka nu hi thlarau mi an tih ve deuh mai ang chi hi a ni a, a thurawn min pek ka theihnghilh thei miah loh chu mi rel ching suh. Mi chanchin a chhe zawnga i sawi apiangin nangmah a Pathian ram kha ṭhiahin a awm zel ang min ti a ni. A dik hle in ka hria. Chanchin ṭha Mathai ziak bung 15 ah khan Lal Isua'n mihring ti bawlhhlawhtu a sawi a, chung a sawi zingah chuan thinlung lam aṭanga rawn chhuak sawi chhiatna te tih te kha tel a ni. Chuvang chuan pawl dang in sawi chhiat mawi mawi te maw kan huang an lawi ve loh avang an na tak tak a inchirh thei ang chi hi hei hi chu kan tih tur a ni lo. Ka va rem thei lo, ka inkhawm na inkhawm a ni ve lo tih vang ringawt a midang te lungrual pui lo ang chi te hi Lal Isua tawngtai na ti thuan tu kan ni tih hi kan inhriat reng atan a pawimawh. Kan zahmung khat kan nih theih na atana min tawngtai saktu Lal Isua hi a zahawm hle a ni. Chuvang chuan Kohhran pawl hrang hrang te, hmun hrang hranga awm te insawi chhiat ai chuan Pathian malsawmna kan dawn zel na tura in tawngtai sak tawn zel hi kan tih tur a ni tih i hriat u. Le pathumna ah chuan hei hi a pawimawh hle kan inpumkhat tulna chhan target man kan nih avangin kan ti teh ang. Target man kan nih avangin Christianity Today hian kum tin hian Isua zui a harsatna ram 50 an list chhuak thin a. Chumi ram 50 ah chuan top 10 ah India hi kan lang mek a ni, tunah hian sawmna kan ni mek a ni. Afghanistan, North Korea, Somalia, Libya, Yemen, Eritrea, Nigeria, Pakistan, Iran a sawmna India. Chu chu Isua zui harsatna ram 50 an chian an an. an list chhuah ah sawm chin kan ni. Chuti a nih chuan he kan India ramah ngei pawh khawpui, India ram khawpui Hindu ho hmunpui ah, milem pe ho hmunpui ah keini ho hi kan awm a. Pawn lam atang hian min nuai chimih chak an awm reng a ni, min tih duh dah chak an awm reng a ni tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Tin, kha kar hmasa lawk maia Parliament an rorel te pawh kan hria a, secular tih hming te pawh a lo nin awm ta em em mai a ni kan rorel mek tute rilru atang chuan. Chuvang chuan secular state kan nihna nuai bo tumna lian em em mai a. Hei kan unau Manipur lam te dinhmun te pawh kan hre vek sawi thui a, chipchiar a sawi pawh a ngai lo. Hetiang tak maia mi mi nunna a liam tam tawh te, sakhaw biak buk ang chi hal a ni nasa te, tihchhiat a ni nasa te, hetiang ang tak maia thil rapthlak a thleng chung pawhin kan India ram roreltute min eptute ti mai teh ang. An mit a ti mim pha meuh lo a nih hi tiraw? Manipur lam pawhin thu an thlah duh reng reng lo mai te hi a mang an thlak hle mai. Chuvang chuan hei hi chu Pathian in ro a la rel ang tih hi a chiang ngawih ngawih in ka ring. Amaherawhchu chu chumi ah chuan a lan chian em em na chu kan dinhmun lan chian na chu hetiang tak maia ngaih pawimawh lo hi Kristian te hian kan lo hlawh a ni maw? Hindu biakinn hi, Hindu mandir hi sawm hi vaw chhe ve ta ila, Pu Modi-a hi a ngawi ange? A ngawi hauh lo ang tiraw? Kan India ram roreltute hi an ngawi ange? A deuh lo mai. Mahse, keiniah chuan Kristian biakinn tam tak hal a nih chung pawhin an ngawi reng mai a ni. Kristiante chu min ching mit vek mahsela pawi an ti lo ni hian a hriat a ni. Chuvang chuan he ramah hian kei nang leh kei hi target man kan nih miau avangin kan ṭan ruala thu khat vua a kan insuihzawm ve loh chuan eng emaw ti taka kan intel khawm a kan intih chak ve loh chuan hmelma kan neih hi a lian tlat a ni. Chuvang chuan tun hunah hian haw u ngaihtuahna i hmang ve ang. Tin a zo hnahthlak ang zawnga inpumkhatna te pawh kan sawi nasa khawp mai. A tul pawh a tul ngei a, tun kan hun harsa tak mai te pawh hian heng te pawh hian la rawn hming chhuak zel se a tha khawp ang. Tin Kristian te hi he India ramah hian kan la chep tulh tulh zel bawk mai thei. Ral an len chuan sipai commander in enge tih tur a mu mai mai lo vang tiraw? Sipai commander chuan ral an rawn lian a nih chuan a sipai a ho khawm anga, a tih chak dan tur a ngaihtuah anga, chutiang zawng chuan hma a la tur a ni. Lal Isua Krista ngei mai pawh hian a zirtirte chung ho mai bakah an thu avanga amah la ringtu turte hi he khawvela ral lenna hmunah hian kan cheng dawn tih a hriat avangin, Ka pa, i hmingin hum rawh, an za pum khat an nih theihna turin tiin min lo tawngtai sak lawk a ni. Kan inpum khat chuan kan chak ang. Mahse kan inpum khat lo a, kan inthen darh a, kan insawi chhiat tawn a, kan inbeih tawn erawh chuan keimahnia Pathian ram awm ngei pawh hi thiahin a awm dawn tih hi a chiang reng mai a ni. Chuvang chuan Kan hmama Lal Isuan a hmuh avangin hei hi min lo dilpui a ni. Kan voice a len ve zel theihna tura inpumkhat a ṭan rual a ṭul hle. February ni 19 ah khan Jantar Mantar hmunah kan protest a nih kha. A nuam hle mai, a nuam zawng a thlir pawhin. Hnam hrang hrang ho, North East ho zai pawl kan han nei ho ten te kha kei ka rawn awm tir lam a nia, mi kan la inbel lutuk lo na a, kan han zai ho dal dal mai te kha a nuam hle mai. Khatiang zawng te khan voice eng emaw nei lian tak tura kan tan ho zel hi a ngai. Pastor Rev. John Fawcett-a'n a hla buah Kristian hlabu number 560 tarlan hi kan hria in ka ring a, hmangaihna hrui vuanin tih hla hi a chang thum nge mawi khawp mai. Lungngaihna kan inṭawm, ritphur inchhawk tawnin chutin Lalpa dan kan lo zawm thlarau malsawm changin. Tunah hian kan unau tuar mek an awm reng. Kristian te hi minorities kan ni a, he India ramah hian min target char char reng a, tuar mek an awm reng. Chungte tana kan tawngtai te, chungte hmangaih tak maia kan lo va dilpui zel te hi kan inpumkhatna lan zelna tur a ni. Ṭanrual hi kan mamawh a, inpumkhat kan mamawh zel a ni. Le kan point hnuhnung ber atan chuan inpumkhat a ṭulna chhan chu. Krista kan inzawm vek avangin Ashoka Chakra kan hmu thinin ka tih ka ring a, sakei bak nei pali an awm a ni Ashoka Chakra ah chuan. An hawi zawng a inang lo vek, pakhatin saw lama hawi a, pakhatin he lam, pakhatin he lam, pakhatin he lam tiang khan an hawi zawng a inang lo vek, chimhmar chhak leh thlang an hawi vek. Mahse, an inzawm tlat lak hran thei an ni miah lo. Pakhat pawh hi la hmang ila Ashoka Chakra chu a ni tawh dawn lo, a nih tur ang a ni tawh dawn lo. Sakei bak nei pali hawi zawng in ang miah lo, inngheng tlat si, inzawm tlat si an awm. Chutiang deuh chuan Kristian te pawh hi kan tuipui zawng a inang kher lo ang, kan hawi zawng a inang kher lo ang. Thenkhatin tawng hriat lo nena suk dup dup kha nuam an lo ti ang, thenkhatin solfa zai nuam an ti ang, thenkhatin lengkhawm zai nuam an ti ang, thenkhatin ram thar an vei em em ang, thenkhatin insawh ngheh an lo uar em em ang. Kan uar zawng leh kan hawi zawng a inang lo ang, kan in an ta ah kan inzawm avang zawk a inpumkhat tur kan ni tih hi zaninah hian kan hriat a pawimawh. Chuvang chuan kan inpumkhat a tulna chhan hi kan in an vang a ni lo, kan inzawm vang a ni. Kut bawrah hian kut pakhatah hian kut chungchang panga a awm tih kan hria a, an inang lo vek a, mahse kutah an inzawm khawm vek a, an hnathawh theih a inang lo, an tih theih inang lo vek. Amaherawhchu inpumkhat taka hna an thawh tlan hian an hlu em em mai a ni. Typist in awm ka ring, typist te phei chuan computer ah te in an type a, a vai hian a tang rual vek mai a ni. Pakhat pawh hi awm lo se buai thlak vek, a vai in a tang rual vek. Chutiang chuan an hlu em em vek mai a ni. Mother Teresa i khan ti hian a sawi a, ka tih theih hi i ti thei lo va, i tih theih ka ti thei lo thung. Inpumkhatna leh tanrualna nen erawh chuan thil ropui tak kan ti thei a ni. A dik reng mai. Kut zung tangah pawh hian zungpui tih theih hi zungtein a ti thei kher lo ang. Tuibuk thufin pakhat chuan i kut zungpui ni hnang puah awm suh a leng lo a ti. A ti khawp mai. A leng tlat lo a ni. Hei hi chu hnar pawh pawm dan a tlak lo a ni. Tui rual chuan a dang hi chu tlak em em leh mai a ni. Kan tih theih kha inang lo a ni. Chuvang chuan inang lo tak tak kan tan ho kha, kan inpum khat kha Lal Isua pawn min duh a ni. Kristian te ah hian tan ho thei lohna tura indona awm chuan chu chu Setana hlawhtlinna a ni. Zangkhat 757 ah Bengal Lal Siraj ud Daulah a tlawmna kha kan hria in ka ring a, Battle of Plassey tih ah khan Robert Clive an a rawn hneh kha a ni a. Robert Clive a kha fing hle mai a, a hneh theihna tur atan khan a lal ropui tak kha hneh theihna turin a sipai officer Mir Zafar kha Robert Clive an a lo tham daih tawh a, a phiar ruk tir a. Tichuan Mir Zafar a ruahmanna hnuaiah, phiar rukna hnuaiah te pawh ti ila, Bengal lal ram kha a tlawm ta a ni tih kan hriat phah. Kan chhungril ah keimahni ah hian inphiar rukna a awm chuan Pathian ram ropui tak hi a tlu zawk thei. Taksa pakhat a mi chang vek kan ni a, mi inang lo tak tak ni mah ila taksa pakhat Krista ah kan inzawm khawm avangin in an vang ni lo inzawm vangin inpumkhat tur kan ni. 24 December thla Lutheran Kohhran ho ah World Federation an nei a, Kohhran 28 zetin Thawhhona thuthlung, inpumkhatna thuthlung an sign a, chumia an slogan pakhat hmang chuan ka thusawi kan ti tawp ang a, chumia chuan an slogan pakhat sawi hi mawi ka ti thin hle, Min ti pumkhat theitu hi min then darh theitu aiin a chak zawk. Zaninah hei hawn theuh ila tha in ka hria. Min ti pumkhat theitu hi min then darh theitu aiin a chak zawk. A chak zawk a kha zalen takin kan zingah che vel zel sel a, tichuan kan thupui hi a hlawhtling anga Lal Isua tawngtaina a hlawhtling zel dawn a ni. Pathian ina thu kan zat a malsawm rawh se.